Ngai ngai kan awh hram a ni e. Ngai awh thei kan awm te hi a van nei thlak ang aw. Mahse sabengtung erawh hi chu maw sabengtung van nei tak a ni. Eng van nei kan tih chuan na chungah hian la Isua chuang a ni. Hei hi tawp Ngai awh lamah kha takin a kan sawi awm deuh a. hi a Tichuan nuam sabengtung tawp. chungah chuan chuangin Jerusalem ama I kal khawpui thei lam em? vawi khat mah mah khawpuiah an chawimawi ngai lo na lam an Zawnin pan he ta a. Aw Pathian kan khawpui, pa thusawi i zan a chungchang nia. thu ropui an Mahse ti Pu Israel te Petan chuan. thusawi dawn maw ka Aw ti thin. Jerusalem, ka theihnghilh che chuan ka kut ding lam hian a thil thiam theihnghilh ve rawh se. Ka hriat reng lo che chuan ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se ti a an khawpui Pathian khawpui Jerusalem an ngaih thin a. Nuam e, Amah chuan Pathian boruak a ngei ni mai sia. tisa pua lo kal nia Chhiat chuan lo vawi khat sia. mah chawimawi zu hlawh mang lo a. Miten an nek ber a engah hman ngai lo. A tawpah chuan Jerusalem khawpuiah hian Zion khawpui chhung saw han tir teh u, mipui chhiar sen ho an pung khawm. Nunna thianghlim siamtu ka lunglai hnem tu a chu thingan chhe lamah hriam tuar turin an kalpui ta. La siamtu na tih hi a lo thleng dawn ta a ni. Chumi chuan a Dam tura ngai ang kan inhmuh khat chuan tiraw. Chumi chungah chuan an insuai an kal ve an chuang ve ta a. Mahse he sabengtung erawh hi chu maw sabengtung van nei tak a ni. Eng van nei kan tih chuan na chungah hian la Isua chuang a ni. Hei hi tawp lamah takin a sawi ka duh a. Tichuan sabengtung chungah chuan chuangin Jerusalem ama khawpui. Awm hi vana chho in hmu ang bawk hian amah ngei hi a lo kal leh ang an ti a. Thesalonika thawnkhat bungli chang 16 Thesalonika thawnkhat bungli chang 16 thu Lalpa ngei chu au thawm nen vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a, tin Krista thi tawhte chu an tho hmasa ang a. A thu thianghlim Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hmai kun ang u. Khawvel puma Kristian te tana ni pawimawh tungkang ni kan hman mek laiin Kohhran hoten zingah naupangte, Sunday School zirlaite leh zirtirtute, nu leh pate Kohhran hoten kawng zawhin Lal Isua chawimawiin hlim takin hun kan hmang tawh a. Chawhma lamah te thupui tha tak kan lo ngaithla tawh bawk a. Zaninah Lalpa, Lal Isua chu ropui takin a lo kal leh dawn a ni tih thupui hmanga inpawl khawm thei tura mi heti zawng min hruai khawm hi kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Khawngaih takin i lamah min hip la, kan rilru kan ngaihtuahna te hi Lalpa i lo kal lehna lam hawiin min buatsaih la kan duh a ni. Khawngaih takin Thlarau Thianghlim kan hnenah lo zalenna thu rawn sawi ang che. Lalpa tinungtu Thlarau Thianghlim rawn tir la, a nih loh chuan keini ka chhuak mai hi zawngin engmah a thleng dawn lo tih kan hria. Thinlung tin hi Thlarau tharin min rawn pawl ang che. Keini hlim taka nangmah kan pawl mek lai chein kan rawngbawlpui te, kan kohhran huang chhungah lusun chhungkua te awmin Lalpa hrehawm takin an awm tih kan hria. Kan rilru an awm reng a ni. Nangin thlamuanin awmpui la, anni pawh i pawl a, i thlamuan tlat turin kan rawn dilpui bawk e. Heng hi kan Lalpa Isua hmingin kan dil che. Amen. Pastor-in ngaihnawm takin a sawi nih kha. Chawhnuah khan thupui hi Lal Isua kalna kawngah puan te an phah tih ngaihthlak tur a ni a, amaherawh chu kan hriat angin inkhawm hun kan hmang thei lo va. Lal Isua kalna kawngah puan te an phah tih han ngaihthlak miah lo chu i awm dawn hlein ka hria a. Jerusalem-ah Lal anga chawimawi a nih thu te, Lal Isua chu lei leh van Lal a nih thu te, keini pawhin i chawimawi ve ang u tih thupui then hmanga ngaihthlak tur a ni a. Khang chin tal kha han sawi rik hrim hrim kan duh a. Lal Isua kalna kawngah puan te an phah tih ka rilru a, a lo lan danah chuan an van inngai tlawm ve aw. Lalpa tan chuan an neih loh hlu ber pawh a kal kawnga phah turin an hlan phal a ni hi mawle tih ka rilru ah a awm a ni. Lal inngai tlawm chu han ti teh. Lal Isua kalna kawngah puan te an phah han tih te chu tumkau nia ngaihthlak awm tak thupui niin ka hria. Chutih laiin zan inah Isua chu ropui takin a lo kal leh dawn tih han sawi daih mai chu a va inperhsan ve aw tih kha ka rilru a awm a, hun tawp lam, khawvel tawp hun, rorelna ni, mi thianghlim lawr te nena inkaihhnawih tlat mai thupui a ni si a, tumkau ni a han sawi atan chuanin tih kha ka rilru ah zawhna a awm a ni. Nangni pawh awm ve mai thei a ni. Amaherawh chu Lal Isua kha tukin a kan ngaihthlak a, kan Pastor in a sawi ang khan khawvelah awm a bawl chhungin ni khat chauh chu pawh khawp khawp pakhatah Jerusalem khuaah chawimawiin a awm ve a, an lo hmuak a. A hun lai chuanin kha aia inchawimawina ropui kha a awm vak lo mai thei a ni. Chutiang chuan ropui takin an lo chawimawi a. Mahse chu erawh chu i khaw pakhat huam chin chauh a ni. A lo kal leh hunah erawh hi chuanin khaw pakhat chauh ni tawh lovin lei leh van khawvel zawng zawng, universe, hian a hre vek tawh dawn a. Chutiang chuan ropui takin a lo kal leh dawn a ni a. Chawimawina lal ang chauh ni tawh loin lal tak tak, lalte lal a nihna ang takin a rorel turin Judgement Day kan tih a rawn hmang tawh dawn a ni. Chutiang tur chuan a lo kal leh dawn a, chuvang chuan a Jerusalem-a chawimawina dawn kha a la ropui tawk lo em mai a, ropui taka A ropuina zawng zawng nena van chhung chung atanga a lo kal tur han sawi leh pawh chu tumkau nia sawi tan chuan a inawm viau e tih kha ka rilru ah a awm a, chulai chu kan thu hma bawk a ni. Hei Lal Isua lo kal lehna thu hi kan Bible pumah hianin tur thu a rawn puang a ni. Chu chu vantirhkohte sawi a ni. Lal Isua hian ama tawngkam hianin vawi 20 lai a sawi an ti a, Chanchin Tha, Mathaia ziak te, Marka te, Luka ziakah te hian vawi 20 a awm tiin ziak miten, zir miten an sawi a. Chung chu kan tarlang vek lo vang a, tlem te an tarlang lawk ila. Chanchin Tha zawna ziak hung 14 chang 30 kan en chuan Lal Isua'n, Tin in tan hmun ka han siam ang a, in tan hmun ka han siam chuanin ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u, a ti a. Ka lo kir leh ang a, ti awmzia chu ka lo kal leh dawn, in hnenah ka lo kal leh ang a, tichuan ka hnenah ka la ang che u. A lo kir leh dawn a, ka lo kir leh ang a tih kha a lo la kir lo a, tunah hian kan la nghak mek a ni. Chu chu ama sawi ngei a ni, midang sawi pawh a ni lo, amah kan Lalpa Isua Krista sawi, ama ka chu tawng ka chhuak ngei a ni. Hmangaih Johana hnena thupuan, thupuan bung 22 ah khanin i tum thum lai chang sarihah te, chang 12 leh chang 20 ah te chuanin a ni ka lo kal thuai dawn e a la ti a ni. Lo kal thuai hi chu a tum a ni. Mahse, vawiin thleng hian a lo la kal si lo va. Chanchin Tha Mathaizia hung 24 chang 30 chhoah khanin a rawn sawi nasa khawp mai bawk a. Chutah chuanin ti hian a sawi a ni, Chutih hunah chuanin a lo kal hunah chuanin mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lo lang ang a, chumi hunah chuan Leia chi tinrengin ṭapin an awm an chum a ti. Leia chi tinreng kha ṭapin an awm an chum. A va mak dawn ve mawle, lawmin hlimin an av ang ti awm tak a nia. An ṭap daih zawk dawn a nih chu. Mak ve deuh a ni. Engvangin nge an ṭah ang? Mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum zinga a lo kal an hmu ang a. Tichuan a sawi zela chang 37 na chuanin amah Lal Isua ngei chuan, Tin, Nova dam lai ang bawk kha mihring fapa lo kal lehna chu a ni ang tih sawi ta a ni. Nova dam lai thil awmzia kan hria a, Nova lawng tuk turin Pathianin a hrilh a, a tuk ni tina a tuk a tuk a, a ni thla kar kum a liam a. a tuk zel a, a zawh hma chu a tuk tlauh tlauh mai ni. Chutih laia Noa dam lai khawvelah chuan engah mah khan an ngaihsak lo a, nuihza siam nan te pawh an hmang ang, kan hmu chiah lo na a, engah mah an ngaih an ngaihsak tawh lo hrim hrim Nova lawng tuk kha. Tui a let dawn a tih kha an awi eih tawh lo hrim hrim a ni. An mut hilsan a, an ngawngawr vek tawh kha hremna lo thleng tur Novan a sawi kha tuman an awi lo. Mihring fapa lo kal hun chu chutiang chiah chu a nih dawn avang chuan alawm lei chitin tapin an awm an chum ang a ti. A lo kal dawn, Lal Isua a lo kal leh dawn, a lo kal tep tawh ngai teh ka lo kal thuai dawn e a ti tih hi Biakinn-ah te hmun hrang hrangah an tlang aupui an tlang aupui chungin kan nun hi a harh thei thlawt lo va, kan nun hi a inbuatsaih thei lo va, a lo kal lehna hmuak turin a la inpeih thei tlat loh avangin mihring fapa lo thlen hunah chuan min rawn surprise dawn a nih chu. Kan lo inring hman dawn lo vangin hre reng si khan a lo thleng thut ang a, a lo thlen tawh hnuah chuan ngaihdamna leh ngaihdam dilna in awmzia a nei tawh dawn si loh avangin a awmzia chu kan hre si ang a, a lo thleng tawh bawk si ang a, chuvang chuan inchhir pawiti tapin leia chitin hi an awm an chum dawn zawk a ni tih chu Bible-in min hrilh atangin kan hre thei a ni. Hebraiah te, Petera lehkhathawnah te, Korinah te, Johana ah kan hmu nasa em em a ni. Zawlneiin an sawi mai a ni lo va, vantirhkohin a puan mai a ni lo a, amah Lal Isua ngeiin a sawi a nih avangin amah ngei hi a lo kal leh dawn, ai kal, ai awh a rawn tir dawn lo. Amah hi kan hmu leh dawn thenkhatna a ni. Thenhnihna ropui takin a lo kal leh dawn a ni. A lo kal hmasak kha chu ni e, a tlawm em mai a, ranthlengah a rawn mu a, tuman an hre lo va. Lal Heroda khan khawchhak mifing ten arsi an en an. Li ata thlan te an lawr khawm dawn a ni. Van tawp atanga tawp lehlam thlengin an lawr khawm dawn. Chutiang taka ropui chuan a lo kal leh dawn avangin he a lo kal leh hun hi chu ropui a ni ringawt dawn lo va, ropui rapthlakin a lo kal dawn tih hla siamtu pawn, hla phuahtu pawn a sawi a ni. A chhan chu a rapthlak dawn tlat. Haider theih a ni dawn lo. A ri ka hre lova, silent ah ka lo dah a tih ang chi kha a awm dawn lo reng reng a ni. Hriat lo theih a ni lo reng reng dawn a, mitinin an hre dawn a. Tin, lal te lal angin a lo kal dawn tih hi thupuanah 19 kan hmu a. Van inhawng ka hmu a tin ngai teh, sakawr var leh a chunga chuang rinawm leh dik taka an tih ka chu ka hmu bawk a, a ti. Rinawm leh dik taka an tih chu ka hmu bawk a ti a, rinawm leh dik taka a tih hi Lal Isua a ni, sakawr var chungah a chuang a, ani chuan fel takin rorel a mit te chu mei alh ang a ni tawh dawn a, a ti a, lukhum tam tak a khum a ti. Vana sipai hote angin Vana sipai hote nen Lal Isua i lo kal leh dawn tih kan hmu bawk a, thupuanah tho khan Bungkua chang 14 ah kan hmu a ni. Tin, Vana sipai hote chuan puanzai sin var tak, fai tak sinin sakawr var chungah te chuan chuangin an zui a. Vana sipai ho chuan Lal Isua chu vantirhkohte mai ni loin vana sipaite pawn an rawn zui dawn a, chhum chungah ropui takin a rawn inlar dawn a, chuta tawtawrawt ri nasa tak chu khawvel zawng zawng hian a hre vek dawn a ni. Chunglam vanah thil pak te hnuailam leiah chhinchhiahna te ka hmuh tir anga thisen te mei te mei khuh huh te nen. Ni thimah chuan ka thla thisen ah a chang a chunglam vanah thil mak te hnuai lam leh chhinchhiah te thisen te mei te mei khu te nen lal Isua lo kal dawn hneih a thil lo thleng tur hei ha hei ha hallelujah amen ropui rapthlak a inthuam in mitin in an hmu ngei ang engmah lova amah hralhtu leh thil thleng bet tu ten lungai tawpin Krista chu an hmu ang. Hero hallelujah ekhai hei ha hallelujah hnenah vanram chah dik teh che he leh hian kohhran ho ka din chho a mitthi kaw kulh khawngkhar pawh in a ngam loh tur a ni a. Hei rawh Hallelujah e khai ruah chhum zingah lo kal misual tana thi hnu kha hei ha he misual leh mihriang vai aw nun nei lo boral tur Isua thisen thianghlim hmanga min silfaina leh min chhandamna lawmawm zia hi he khai hei ha. Chunglam vanah thil mak te sentiment te aw lei te inlar a lalpa hnai tih hriat nan lei leh chu te a inlar a lalpa hnai tih hriat chhum te mei te mei alh te a inlar mek a ni hun hnuhnung a ni tawh a he. Indona khawvelah kan awm mek bawk si a, khawvel hi maw vei leh khatah a chhe pup thei vei vutah pawn chantir thei. Nun neih loh ten nun an neih nan heihaw hallelujah.